Welcome to PC Shah's channel. Tawnhriat lawrkhawm somni parukna collected by Joana Tluangpui Marzote RSC Street. Damlo Pitar che Danmak Francis Lailung. Tuna karon soy turhi atong tu hian ming soy rem tilaw dewa chu wangin keima ton ang karon soy mai donani. Kum som pariat kan ilai dai to mi kha ni a ka ton kum tak kha ka chien lo wangin ka soy mai theilo. Tuna hian kum som nga pariat kan ito a in lo chut ve mai don nia. Ka in titlangwal chho ve tan to a kan khuwa hian Pitar dam lo chaw tak mai hi oma. Kar tam fe chu tiang chuan om to amar chia an enani to a engma shelovin khuma an mut deuh top to a akal mai do ni muti lain rin ai na dai rei phiana nula le tlangwal ten kan men puin kan ria pui boka nu le pa te pon an men pui zan tam to bok ka in ti tlangwal chho ve tan to a zan khat chu ka thian ten men pui veila an ti a ria che ro kan tum lem lo zan tir lama nula te rim masa in kan leng kwal masa a hemi zan hian ka thian pa ten zu fang an siama chuan zu siam chu kan sora kan len na kan pai kyo boka nuam kan ti hlom khop mai chutia nula kan rim zo chu damlo in lama kan phei ve ta a damlo om na te in hi in lian pui mai ani a abangdap achungdi ni in a chuate ro thing phelani thunga an not liang thathin khop mai damlo in kan han lu chu mi pon lo om nuala kan lu deuh chia tia thingpui sen hang te min lo pe a kan kai ve deuh bok nen nuam kan ti khop mai thingpui te kan in zo nu chuan kan thil pa in turing kan chuak le a kan va ina ka zu in tran tirani wangin ka rui ma khop mai kan lu le nu chuan reilo te kan ti a duain kalau rui deuh ni turani kalau mu hil dai hi lo nia chathla kan tiang chi hi chu niin ka shelo ni polo ni ma na le chutia kalau mu hil chu zan rei to taka hian ka har hlol maya puante min lo sin tirin in riak palinga velan lo om boka ka thian te ro mu turanom to lo an lo ho zo vek to hi lo nia tu ma mengan lo om to lo dareng zat nge ka she chi lova ma se atlai to takzet ti chu ka ria ka rui zong zong pore vek to hi lo nia han hole no chu ka ti dewa riatlang ve ngal ka tuma zunram te ka wathiara anin hi room pindan shana om lova an chiat vek to a damlo khumle abul khumamu te po ka mu thei vek laitan ti eng lova ma se battalion thatak mai khonwar tui mang angkha dokan te a damlo nai dewa hian an lo chi enga eng lutuk chu ni lo ma se in chung chu en thavek ani chutia pona ka wazung chu sumhun kai tren te pon diang chu chuta tang chuan ka zung thla tur tura thoma re tha in thla eng rui mai bok chuta thla eng hnuai ka han hoi kwal vel chu ka mazon ka thlang deuh hleka hian mi pakhat hi lo ding reng hi lo nia min lo thli reng mai thla kha eng deuh ma se a mele ro ka mu theilo zung parang chung chon ka en ve renga tu chu ni mo ka tiril lu neu newa chuta chiang deuh taka ka han thlek le chuan alu angonga chin chung lam hi rang dewa khur char charang hian ka mu deuh tlat maya ka han en chian ngel po chuan a taksa che si lovin alu chu khur deuh chur churing ka ria ka zung zo ka han in pek fel vela ka han en le chuan alo om to lo alo bo dai maya ka han hoi kwal dewa engma mu tur om lem chuang lo in chung lama chuan ka lut le a ama ka mut na kha thuthleng sei engma phalo na ni a shom deu wang le alo riak sa ho sir berala ol zaw deu wangin chuta chuan ka mu ve ta a muthil mai khatuma ma se mutahar ve det ka zun lai ka mu po kha ka ngai to le to chuang lo chutia minute reilo te ka mun nu chuan thom ka ria ka han menga kan dam lo
engma ti theilo biak po biak thei to lo engma e in ngai bok si lo chu zoi te hian a ron thowa mu pa chuan ka lo en renga a ron tho triala chokalam ti mayang a tap chak ngai beramu ka ni a chulam pan chuan a rong kal phei ta threma chu Pitar chuan in riak te ho chu pakhat te hian a ron en phei zela a en ulukina bi hnayang reng khop mai kabula lo thleng ve chu kalo mu hil man dewa ka ngai tu na nge ni nai set sota hian minon en ning ka ria ka han meng chu pon lama pan ni om takani ka sai sira wangin ka hnung lama lo om to a thom ka hrenai na ma chu ka mulo che lo hian thom chu ka lo ngai thlarenga pona chuak ni hian ka ria a thom chu re ta daya reideu fe ka ngai chan nu po a lo lu ti ka nei tak lo wang chuan ka han hoi kuala damlo khumpo alo ruak ti chiang takin ka wa mu thei bati kha khumbul mai chin ni a ka mu chiang khop mai kongka lam ka hoile a kongka chu tlem te hian alo in honga zung tur chuan thom dim takin ka wa thole a pon te chu ka en kual vela ma se engma ka mu lo wang ka zung le te a ka zun zo chuan ka lut vele ngal maya chutia ka lut mutle mai ka tum chu damlo mun na khum lam ka wa en le a kan damlo kha lo mu le reng to hi lo nia a mak ka ti khop mai kong ka bul thleng che ka chuak kha nia a lo lut lai ka mu lo shim a mak ka ti tak zetani ke po chu ka mu ve le maya kan damlo hi engtin nge tho thei shim le biak po shelo mu reng kha ni sia ka tiril run no a lo na chang ro ka shelo ka in ti tlang wal tan tir kha ni bok nen lo tina ka tin lem lo ani chutia ka mu chu reipo kalam man lowang damlo mun na lam hoi ka hanin le chuan kan damlo ber kha khuma chuan lo thurun mai ni chu mu pa chuan ka lo en ve renga zoite hian ron hoi riai ya chiang e me mai hian minon en takko mai ni chu bati engka ra chuan ka mu chiang lu tuk thlat a mel dang cher e me mai a mit khur thuk e me mai le ru kolang mai cher e mem khan rum e me mai hian min lo mel ko ni chu a ma zonga lau si lo kha lo na hian min man ta a mel ra pom lu tuk ber kha rang lu tukin ka in lu khum nga la a ron tho chua ka niang chu a khum da pha a tho zonga ri tu te po ka ria chuta zoite te hian rong kal pheile ta thama ka mu thei lo na in thom dang om lo wangin a thom chu ka hre chiang khop mai zoite hian ron phei zela ka mu na zo na ron thlen chuan a ding ta chat mai ka chengam to lo ka thongam trok chawa ka thlan fim te pot la bata lo na na men lo hian min fan chuak vek ning ka ria ma se thoma re tak wang le engtin ma min ti lem lo wang chuan lau chung ka in lu khu na chu ka han honga ka bula ding renga ka ngai en ka han tum chu a lo ding reng lo maya ka hoi kuala engma ka mu bok si lo a thoma kha chuan khoya ma kal to lova ka bula khana ding chat khan ka hre a mut na lam ka han ena a lo ruak vek bok si a puan sin chia ka wa mu makka ti lu tuk chu ka thu chuak luaya ding lem lo chuan ka han hoi kual vela chuta ka chunglam ka han dak chho chu le khan chuka chuan lo thurun maya minon chuk en ko mai ni chu chutia ka han muthut chu ka phut na sat lu tuk na lama in ring man lovin ring mang kheng hian ka au tur maya ka au thoma chuan in riak tele a chung te chun lo har sapa ke chuan ka hlo em awangin za po ka don to lo minon boi pui nak ka i thaim enge ni ta anon ti liama ke chuan khi ka chunga khi ka lo ti zunga ka hlau hle tin shevek khoimo enge oma anti rual chuan ka hoi chowa a maklutuk alo to mi alo ni chu a khum ka wa en pheile ngal wata a mut ngai chuan alo mu reng hi lo nia keila ka hlau na sa to nen so ka pi dam lo so ka ti man chau tia in riak zinga wal upa chuan min lo pot chat wata minon signal pa in thil danga soita daya ke po chuan ka hre thiam ve a ka soitlang talem lo ani dikta ka soi chuan damlo chung te po khan an hre thiam thowing ka ria min zo non talem lova ti chuan zunram ten thiar hloma khowara lo hla to lo hi lo ni a midang chu reilo te meite zuin an mule maya kele walu pa chu kan mu to lo shim meite chemin thing puisen te kan ina
kabula wal upa tho ma se ka hlo na khan min la kian san lova kala pa ngai thei tak tak lo khuwa war wat dat se ka ti khop mai ka hlau ti wal upa chuan hria in ti dang nen min kom char chara khuwa po lo war chhota a kho war nu midang lo thoki ma chuan ka ho wang voite khat ma ka riak le to lova a len po ka leng du to lo shim reilowa chu pitar chu boral ta a ka thian ten khwar in ria ka min som poing ka du to lo kan walu pa khan ti hian min hrila damlo kan ria pui lai khan ke po zan tlai ka har te hian min lo chiat khum le wak zela ma se han hlau lo luila min za ve mai a ti a khamizan po khan ka thil ton kha hril kher ngai lovin lo hre thiam ve ka ni a thi nu po khan soi neu om nual mai voi khat phei chu nula pathum tui kang hakin an thima lau hlop phian an lo tlan ho a ma se re ro soyom lem lo a re ve le mai ani ka studio wa thil thleng mak tak chu nun puya VSM he ka thil ton hi kumsang ni pakwa mi dai to kha ni a re ve deuh to ema wangin a thla tak ka chiang to lo zan khat chu Mizoram anga po zai thiam TLR phave hian minon phone in recording anei du thu minon hrila ke po chuan a rem thu ka soi ve maya a hun tur te kan siam rem hnuwa chote ein ka in buala ka in siam ta a ti chuan ka dora chuan ka kal ta a zana rila tram du ema wangin ei tur engenge mokaleya ka thlen hnu rei vak lawa chuan a thian pa nen chuan anon thleng ve mai boka tlai lampang ka zo fel tak chia lo la pakhat ka edit chu kan khoi rama ti chuan la record tur chuan kan in buat sai ta a zandar sari le chan me vel ni taing ka hria sual lo chuan makdeu mai pakhat chu studio chunga luta puya wa makve aron tia eng chu mo tin ka chang le ta noi sa watam ve a tile a ke bulla ma chiang lo ni don chu ka timaya ke bul te kan thlak wal hnu chuan a that mai kan ringa ma se anga yang chia hian om le a lo chuak ri mai ro kan siam lokange ka ti a ron chuaka ke ka lut ve thunga ka studio hi phui thata ka ni wangin a mak ka ti ve le a kong kharang het lo niang ti donila a het vek boxi kan ngai thlave china thli tho hi man tel tlat maya a ngai na ka shelo khop mai ka han hoi kuala thliron thot lu na tur om boxi lo ngak lok mayang nakina thavele mayang ka ti taringota ani chuan he tiang hian om ngaim tin min zota aom ngai om po ka shelo tin ka chang ve mai boka sana kan ena dar kuale chan ve lo ri thuak ta tran le tong miang ka ti ani po chu lut ve mai boka noise pom to love aron ti ma se a zaya tanga hun rei vak lova anga yang chi na ron rile ta boi thlak du tak chu ni a chan turom kan zong kuala awang boxi kan han khoi kual fe nu chuan alo pa ngai le ta thatak chuan kan record ta ma se lawan e ni kan ring deuh ngota chang thum na kan record man talowing ka ria aron chuaka enga tinge tin ka zota nidanga timayang a ti tangota poi chuang hleinem ka lo ti ve mai boka zana lo rei ve ta bok nen kanin mang tha ta ke chu ho ta mai lo chuan a hla saksa edit turing ka in puat cha monitor ka ona chuta chuan thilmak deuh kan record tlat mai ani a zai lai hian putar room ri thotok tok nuk chat mai turanga thori hi a ron ritel ta tlat mai ni chu makkati emema ke po chuan ka hlau ta deuh kan ngai thale thina a chiang lu tukuringot ka khoi zom du ta bik lova ka delete mia ho turing ka inbuat saya ka hota atuk dor ka kal chu dor kot vela min lo thu cheu maya an lo zai boka enga tinge tia ka zo chuan in thenom putar hi thia tin min lo hrila amak chu ka ti ve khop mai minon tlo ve muni don le tin ka ngai tua ka dor chu ka hong ta thova vui do na ka khar ta chawani kan chome zorna biching tei chinza kumsang ni som pali kha ni
ke hi kan chung ko har satna wangin chome ka zuar thina kan veng chome bazara si chang ve in kolani chuak chiarin ni tin kan thut pui ve thin kan veng minge ro hi chu soilang talo mai la aveng om to lo mai la soilan lo mai kha phim khur thu la tha ka hriata wangin ka thu pangai dona min lo hre thiam mai aniang chu in hria tangin chome zor hi jing ma taka tho ngai thina ni a dar thuma hi chuan tho nge ngai to thin bazar puya chome te kan wala phota chu ta tang chuan kan veng lama zor turin kan siam rem le thina ni tu khat chu zan ka mut theilo wangin jing dang ain ka tho ma a dar ni le minit som panga vela ka thowa ka in siama kan venga tanga bazar hlat deu wangin taxi service wang thin viawa ma se ka changri sa wa nei thlak takin kan veng papakhat mu theilo thoma ve tho service tum nen kan in mu fu hlawa ani chon min wakal puya holam thlengin min thal le a kan veng kan thlen hian jingdar thum le minit som ni vela ni to mai thei kan in hung thlafel chi hi ka thianu pakhat ma nga ki bazar chome la ve tur chuan ka taxi man chu mang ve le a in chung sa sa na pan na tur step hi chaklam kilama omani a ka chome la ka si ta ka han hung rem tur chu step ton tir lama tanga chiara a palina vela chuan kan venga mi tlangwal ommo ve deuh mani tal tala tal rui thei thil po ti ve na satak mai hi a kiwa khup le lam nga thian lo thukun ngula ke chuan mani ti ka hriata wangin enga vak ka ngai lo om mo lu tu ka wanga zan riak chuak ani ring ka ngai sak du lova ma se chutia kundeu ngula thu chu aron room le thina wala engtin ngei om I thaim tin ka chome zor turem fel mop pa chuan ka bia ka wa hoi pheile zok thin he kan thut na len hi in chung sa na pan chho na bul ngai lo ko om a bang hnung lam ringa thu thin kan ni a chumi le na thu kan ni wang chuan ka wa hoi pheile zeu thin ani chutia ka chome zor tur ka sing sak fel mol lai chuan kan pia thu chu na sa je thian ron rum chuak le huma a chang le tong hriat theilo hian a phun le mol thina ka thil khoi lai chu da in wa lai thaim engtin ngei om ka wa ti le a chuta ani chu ron tho chuak thura kunngul chung chuan in chung lam chu pana aum dan makati ema wangin a hnung lama chuan ka zui ve a sa na thlang lam hi pan zela a thlang lam chu varanda kan siamang deuh hian hoi kho thon theina turin a chan ve chung lam hi chu siamani to lova kholum lai phei chuan thlifi maron tholu theu heu thin chu lam chu pan thla chut chuta chuta alon ka nga azuang thlatamai a tlalum nge yang asang si ti narang katlan thla a ka hoi thlangal wata ma se tu ma reng ka muzui lo ni chu mihring taksa le muzang thal turang chi po ka mulo chu a makkati tak zeta ka hoi a vek thei chuti lai chuan ka chome zor pui turte chuan min lo aw lo lawa sa zuar turte po anon thleng chho tan to ka chuk thla chu ka thian te chuan khongei kaldaya I chome zor turi kalsan dai boxia min lo ti he ho a ke chuan ka thil mu soi ka tum lai tak chuan ka thian nu pakhat hian oi ke chu mira plutuk walte kha anin hoi kudama loin ok lumani chu aron ti tamaya ka phudora ka luhai deuh ka tlutur chu min lo dom mana reivak lo chu engma sheloving ka lo oma min lo boi puya ka har nu chuan thilom ziate min zota ke chuan pe hel devin wala ka hmu dan chu ka soita a amakan titlang hle kero ina ka ho nu pon ka omanuam theilova kan pa bula a tirde ta tanga ka hmu dan chu ka hrilta veka kan pa la chuan a thlasang ani don chu a lo ti du lek chau tun thleng hian a thla ka hmu dan vel kha ka mi thla hian ala cham reng thin ka khuma lo mu vanmal sompui somi fimate kumsang ni som pali kha ni a thomno dor ka neya thomno le engilo vel la tura gaw hatia ka jinlai hian kan venga ka thian nu ve ngoi hi angai zong ne nanin ti thinrima wangina in ok luma a tir chuan ami pa point thiam lo ang reng hle chutia ka thian nu ka kom ngei ve ber
chu tiang din hmuna ding ta chu man mo zeta thlona ticket laing ka ho ngal rum ruma ka thom nholak tur then khat po ka kan se la anei tu te bula ka lo kal le wat tur thu ka shila ka ho ve ta wata a vui hun nang man chia chia tur chuan ka thleng man a chan po a in ok luman mu kha zanria choi hun om vel daruk bor vel ani taing ka shia rual in thlona ticket ka la ngal ani chutia ka thian nu thina kar thum vela liam chuan angai zong pa chuan nu puya ru nga la ka thian nu mit mu po ke ma nu puya ru chu ka ngei hle ka hawa ka trim deuh sep nge ai no hlum chana po khan angai zong pa zir lo hi ni ka ti lo thei lo a chan chu a kop nu rai wanga in run lo nia a huat thian ka huat pui ngoi ani ka thian nu thina thlak hata liam nu chuan angai te bokin gaw hatia kaliam thlale a kolkata lama ka tlang le ngal boka karin aing ka zin rei chuta ka ho in ka thlen rual chuan ka chung ten ka thian nu thla san thu le abial pa le anu pui ruk te kar tluana ti boi thu te a mei chia po ho le ri ngot thu te chum lo hril cham chi a mak ka ti hle soi ngai na po ka shelo chu hoi hai tak ka ni chu tianga chanchin ka hriat ta ka chuan ka thian nu te in lama ka ho thlen zan la chuan ka lenga anu in min lo mu chu min lo ko a thap ngoya a chung te po chuan a thla che dan vel le veng mi then khat te po in kan kot pi puwa lo thua lo trap keu an mu thin thu te thleng in min lo shrila a za pon zak ve hle ma se an ma ni in chunga ero thom ari mara tak ngel pon sangai lo thung then khat te chuan jinglama meichia lung chetaka taprin hriat thu ten soi thina chungte po chu zep tri tret nei lo chuan min hril fai vek abial pa te hi kan veng tho ma se veng chunglam han pen hle dewa om hin ni a chuti em na kal zung thei lo chutia ka ho chu zana lo rei ve deuh bok nen in ka thleng ka room lampan ka chho chu in thiar turin toilet ta ka lut nga la ka chuak le chia ka khumlam ka hoi phei chu ka phuzok thei ka thian nu ngei mai chu ka khuma hian mai dang lap mai le lung chiat mel de win adam lai ka ruma lo kal changa ka khuma zang thal ara a om chunga akut ngata lo mu thin danang chia chuan a lo mu deuh zuara min lo en ko mai a tir chuan ka hlau ru ve deta ka pen son ngam lo ka din na nga ya chuan ka ding renga ka thian nu nen chuan kanin mel taran mai ni ani la chuan min thal hel ti hriat tak hian a ban ding lam hi ron phar chuaka min ron huya ka ngai tu na chuan ka pan don nge ka ruma tang ka tlan chuak jok don ti chu in kha pa ka khuma la chuan amureng mai boxi min ron hui le thina lo na tur zong som kho min ka pan pheita a ka khuma chuan ama hlat thet chuan ka wa thu a vot ka ti wang po ni lovin ka khur zoi mai chuta sir zonga ron in letin min nui ver chung hian lo hnai te ti ni om takina kuthi ron hui le a kei po chuan thakhur dar chung chuan ka wa hnaya akut vot hit lutuk tak mai ka mai ron chul pa chuan ka lo ngai to lutuk che sin thian nu a ti a bo zui ngal mak mai boka ka hlau lutuk chu in hnuai lama kanu te room lama ka tlan thla a kanu le pa te inkara khur dur chung ka in rol rok ka trap khur ngal lok bok ka thoma chuan ka unau te ponon har ve a kanu te ruma chuan anon tlan luta ka khurna salutuk chuan engma ka soi theilo ma se thileng muni chun ngai tu thiam aniang engma min zot talova ka har chian hnuin engkim ka soya ka pa hi ko ran upa ni in ani chuan engtin ma ti ve lo che chu angai zia thu chau che hril che ni chu lauma ta che min ti a kalu chunga kut ngatin min tong trai ta a chumi hnu chuan engma ka tong ka hrele to ngai lo ma se ka unau te ka tangin angai zong te nu pa ti boina sat thu le a mei chia jok phei chuan naw chia thu te anin then len ngal thu thleng ka hria a cho ti thumal hi man ka du lo viau thin na in he mi te pan hi ero hi chu cho ka lo ti ve ngoi dap chuale west phailing kara ka thilton marshal kumsang ni somni pathum january ni somni pariat zandar ko ni a
rei e ka tang voice phai leng ho tur ka ni a chumi tuma ka thil ton chu ka ron share ve don che u ni la om em tia soi tur chu ni lova ma se makti lu ta wanga che chang lova minute enge mozat minom tir tu ni ve ti hi min ria sakula ka du bok ke hi mi do izep tak tia soi tur chu ka ni lem lova ton neu hi chu ka lo nei ve nual to a lo em ka nei shan lo zandar ko ni a rei e ka tangin west phai leng lama ho tumin ka in siam mol mola ka in pe nu chuan motoring ka in khal chuak ta a u fara hlate playing ka zai pui hlar hlara lung chu leng ve duang reng khop mai ti chuan har sat na em tok lovin tluang takin aizol chu ka in khal thlenga dora ei tur te lein ka in no por zo chuan aizol chua sanin ka tumram west phai leng lampan chuang ka in khal thla zela dap chua ka thlen meu chuan jing lamdar khat vel ani to reilo te choling kan hoi thoveng vela lung chu leng ve du khop mai ka hla du ber zo di thang hlira sak mangai na king bai ti ka han play non le sak nu chuan ka tumram lampan chuang ka in khal chuak le ta a kilometer kwa vel ka tlantia chuan luikora hian meiche pahnih loin bual hi ka muthut maya makka ti lutuk chu ngoi ring ka hau chuan ka en vungvunga tong chuangai na po ka shelo an mel thadu ne me mai le ngala ka mudana chuan pakhat chu samdum ni in pakhatero asama buanga samdum jok chu thau tia soitur ni silo in phut moi tak hi ni a sambuang jok chu asang jok ni in taksaria lam hret hi ni thunga an mela thadun lutuk chuan ngai tuan rama min chen tir veng man chuta reife nuwa chuan ka ngai tuan rama ta chu ka har chuak jok maya chumi te panhi chu en thale in mi khwal kong laka in buale mo ka han ti dona ma se kalau kalpel to na lama motor eng ma om bok si lo makti zetin an lampan chuan ka tlan pheya an zona dingin ka han bia a kha in vain bual zan ve ka ti chuan nia kan laklo lutuka khoya kal tur ngei ni tin min zo ta ke chuan west phai lenga ho tur ka ni thu chu thadewing ka han shrila ani ka man mo deuh sia ka kalsan maidon cheu sin tin ka in khal chuak zui le ta ni west phai leng po chu atuk jingka ra thlung takin ka thlenga ka chung te ka thil ton ka han hril chuan zin to su tin min zil haw ve deuh hlakani kha lo thuwa chuan ka hlau lo ma se classic kho vo lai jing lamdar khat velan lo in bual kha amak ve shan pa e mani lasin ni theima yangem komen lama soiden denang wo kanu thil ton mak ma teiral te tuna karon soi tur hi kanu ton ni in kumkalta kumsang ni som palia ton kha ni a kan khua le veng hi chu arem chan jok nan thup mai ngai dona min lo hre thiam mai niang chu a ton ang ka han soi tan ngal mop mai ange kan in hi kong lam haya om ni in ka fanu hian aizo lama sikula kala wangin min om bo sana chu wang chuan ke ma ing ka omani kan in hi makdeu mai chu chun pachanga po hian thomri rek te hi hriat tura tam me ma enga wak ngai du lovin sazu thom vel mai ni te chu ka ring thina zan khat chu kanin chung hi rari kang mai hian aron ri deuh rok zela achang le lunga vomang mai te hian aron ri le wak thina ke mi doi chi ti taka fia nekin thomo om hlek chuan ka hoi tang hru zelani chutia ron ri po chu fiangam lo chuan thutlenga thuin thom chu ka ngai thladeuh top maya ma se wa nei thlak deuh mai hian are zui vele mai boka zante lo rei ve deuh to wangin thenom khoveng te po an re thuap to laite chu ofin ke po mutumin room lam ka pana kamuta a ma se chutia kamu chu ti har tu omang mai hian jing lamdar ni borvel ni taing ka hria kan kom thlanga chuan lungron the khom charang hian akha to khian anon vom le thina kamun huna tang chuan thom chu ka lo ngai thla a chutia thom ngai thla beng ka chit deuh reng lai chuan mundanga tanga ser trok ni om tak ron lum thom chu ka hrele ta a ser trok la chu tam tham mele me ma amak ka ti in ka hlauril ru hle ka fiangam bok si lo nen lau chung chuan muthil le chu ka tum ta a riat lo ka ring ka lo mu hi le niang chu ka tho chhuah meu chuan jingdar sari lo kok wa to
zan lama ka thil ton te chu mak ka ti em awang chuan kan kom thlanga chuan ka chuk thlata a mak taka ni mak tak ni zana lungin vom khom ri ka hriat te chu mo kha tianga tam lungin the khom ri kha ka hria ni a ma se lung pakhat ma lo om reng reng lo ni chu ka mak tilu tuk ti ngai na she boxi lo chu ka hoi taringot mai ani se trok en tum chuan ka kal le a ni zana khan kha tianga tam kha lumani a mun ka thlen chuan anga yang bokin engma lo lo ni chu a mak ka van ti te rengem tin kanu chuan a thil ton mak tak chu min hril ka u ne na kan thil ton a ma mar ro tuai town ka u nen lui kang kalna kan thil ton hi kan soi ve nge tum khat chu kanu te nen lova kan fe a ka u chuan vauluya khon kai kuang zuk manang miang tin min soma luya chuan ka u nen chuan gang kalta a kai kuang an lo tamang reng khop maya kan phure me ma ka u nen chuan kan mana kan kal thui zela chutia kang kal zel nu chuan reivak lova thom mak tak hi kan hreta a engma ni lovang tin ka u chuan min thlamuna chumi hnu reivak lowa chuan kan bulamau hi lo tlutamaya ka u chu del fu trep nge ma se ka u chuan min hruai zela kei chuan ka hlau ru to khop mai maula chu apuak ri tuara alo tlule top zel maya a hnu dewa chuan ka u chuan kan ho mai do na mi a tia kan ho taringot maya a hun lai kha chuan kan la no pang dun ve bok nen a hlo om ve du khop mai kanu bula kan soi chuan ram huai lo wa tan tiang hin tong ve ni don chu min ti saka a tong tu tan kha chuan a hlo om ve du khop mai hote angin langma se no pan lai thila ni bok nen ka hlau ve tak zet ani kanin hluya ka thil ton thartei chak chuak kan khom hing chu tar lang lo mai la thingtlang kholian ve pol taka khosa kan ni a ka hriat china tuna kan in sakma hian asam type thawak lowa kan om thina han pen puang hing deuh dar thei khopin kan in kha cheve to a chu kan in hluya ka thil ton chu karon soi ve don ani ni kum tir khan kan in thari kan lo lut ve a makdeu mai chu hun rei takala ni lo na chungin kan in hluya ton hriat kan ei ve te hi aom ve nuala kan in tharai chuan engma ka tong ngai talova lo mai in makti na lama kal deuh zok kumsang ni som ni borvel ni taing ka hria phone kan ei ve masak ber kumani a meichie ti lo hian online game si ka khel ve na sa thina a hun lai kha chuan PUBG te kha thiam lo chung ka khel ve thin zan khat chu ka dan pa ngai te in PUBG chu ka khel le a ka chung te chun mut vek to wangin sitting room a keima oming ka tui ve khop mai chuta ka zuna chhuwa to ema wangin kong en lem lovin bathroom lam ka pana kan bathroom hi kong ka thlang lama oma kong ka hon phota bathroom hon le ngai ni in varanda thlang lama omani chuti ka kalna po en lem lova ka games khel bi pa ka kal chu kan bathroom kong ka ni lo varanda kong ka hong tur akal na vel hong to sia kala nam hun lo lai chuan pon varanda tangin thachak tak mai hian kong ka chu ron pot sok maya ka eudor nge phone en pa ka ni wang khan khatia ka hanom thut khan min ti hril hai lu tuka pon ka han en chuan tu ma ka mu bok si lo makka ti em na chan po kong ka kal na chau ka honga kala nam hun mi lo la ya pon atanga minon pot khani in chunga ka lut le nga la zun po zung to lovin kanu ko kai thova pon lama ka in zun pui tir ta top mai ani mei che huai tak ti tur ka ni lo bok nen a hun lai kha chuan hlau ai ma in makti na inga khata a hnu le a ero chuan ka hlau to em ma zun zung po in ke ma chun ka kal ngai to meu lo voi khat le chu zan lama tho ke ma in ka nga ka senior meeting khom pui hun lai vela ni wangin lazir turing ka thian ten min lo som do na kanina chuan ka lo ngak deuh top maya kanu le paten chhuwa daya wangin ke ma thlong chuan ka oma zan tira ni wangin ma ni om po chu ka hlau lutuk lem lo sitting room a thuin phone ka kheu miela rei pola ni lawang tia chuan kan bedroom atang hian enge mutlari popri hi ka hria a kan zo te ni ringin ka uk sak lem lo tin thoma ron nei zui tamia lova
enga ma ngai lovin phone chu ka en le maya chuta anga yang bok chuan thil tlari chu ka hrele ta a enge monile ti pa en tuma ka valu chu kongka ka lu don che tia karen taron om lo thut maya sitting room lama ka tlan phei nga la ka phone chu da prok rok in tors ka ona ka hlaulu tuk chu ti turber po ka shelo ka chung te ka phone ho mai do ne moni ka ti lai tak chuan bedroom atang bokin enge mutlari ron om le ta a doi chi lo ni sa nen ti ngai na ka shelo chu pona ka tlan chuak ta ringota kan thenom te na tlan lutin ka thil ton te chu ka han shila karen tom lo nen chuan kan boi khop mai ma se rei lo te aron om le ta a ka thian te min lo kori ka hrengal zat boka ka tlan chuak wata kanina ka lo om lo chan te chu min zota keipon zep nei ho lovin ka thil ton te chu ka hril ve ta veka an hlau ve khopin ka hria karen ta om to thawati in eng thil nge ni ti chian tur chuan ka thian te chu ka hanin lu pui tir ta a kanin kan han lu chu lo eng pupa bedroom kan han en le che chu ka meng kok mai zo te thil ti tlak e mokati kha alo ni ozong lova ka pi le pu te pangpar an ma ni vuina kan don ngei mithi pangpar pathum ve le lo tla chu ni in kan pangpar tar na hi sang e me ma zo te na ti tlap halo shim shim chu mai ba ka zo te pom lo shim shima chu tiang te ka han hriat le phei chuan ka hlau tak zet ani hemi nu phei hi chuan kan nin hi ka tri ti ti deuh tlat to a soi hloi tham ni si lo thil ka tong tamaya tu manom lo la thori ko ka hriat te zana kan mut vek to nuwa in chung rapri ni om tak ka hriat te a zong zong chu soi vek kher lo mai la tleirol chuak lim hlot ka ni wangin ka doye ti zual e me ma ama ero chu in thar kan sak nu tangin engma ka ton le to lem lo wangin hlona ka nei ta lem lo wa ma se tun thleng hian kala thei hil thei bik lo ni ka ngai dana chuan ka pi le pu te thla khan kanin hlui an ma ni in ngei kha an chen chil ve reng ani ka ringa lo hlo pui em em po ka in thiam lo zok mak ve deuh chu ka thil ton thin te kha akhat moi to king ka tong zela kar khat thil thua tong zut zut ang ni lovin ka ton hun hi khat moi tok thin khop mai ka motor nuwa lo bei jacob chin za ka ming chu jacob ani a ka thian te le ka chung te chuan ko pa ming ti mai thin kan khuwa hi thingtlang kil khor ve tak in za som nga chau khuwa kan ni a kum som paruk kan ni hian motor ka khal tana tum khat chu kan kho then umral tlan nu hian an kholama dor thil da in hlo ka peilo min zot hlol maya om mai aya tin ka du thu chuan ka changa ka motor khal hi pickup ni in ka motor te mawang chuan a phur zo theidon lova kan khuwa mi tho motor nei ve chu somin chomadar som pakhat le chan ve do na chuan kan kho then oma dor bungrol tur chuan kan pheita a bungrua te chu hlo fa somin an lo tamol mola an lo zo meu chuan chonudar khat le minit som ni alo rifel der to ti chuan muang chang to lovin kan chuak nga la tlong taka kal zelin riau kan thlen meu chuan tlai lamdar thumari don to ei tur te lein kan han chol khomuanga ei tur te kan ei zo nu chuan kan chuak le nga la an khuwa po tlong takin unau mel hai hun vela kan thleng thei ani kei hi atu ka aizol chuk tur ka ni wang le lan nge ngai ka ni a ka thian ka kalpui po chuan rialo tum lo na samaya ti chuan bungrua te chu lot zung in ka thian pa chu in lot zo fel ma sa a ke chuan diesel ka phura wangin kala man thei mai ri lova kan ho tum le na kong hi barmalam zangtlang khuwa tanga ho tum kan ni a kan ho tum na lama hian voi khat ma kala kal lo wangin a kong po ka shelova ani ka thian pa la chuan muang chang ka lo watlan ma sange a ti ta thara min ha lo te chuan kong po ka hre si lova ka han ti a ani chuan thingwaluya ka lo nga kang che a tia kal ta daya he ti hun lai hian khuwa po thim fel der to ni diesel lot tu te po chu man mo turing ka lo tur deuh seka zandar sari don haya chuan an lot fel ve theita a motor man te chu in pe felin in khal chhuwa ka tum lai tak chuan bungro nei tu nu chuan min ngai tu deu wangin riak mai turin min ti a ma se atuk aizol chuk tur ka ni wang chuan riak thei ka ni lo thu ka hrila
man mo tak chung chuan ka in khal chuak ve ta ni ma ni chau ka ni wang chuan ka hlau dewa kong chuk lai a te po ka tlan chak khop mai ka thian pa in ka lo nga kang che ti na mun chu ka juk thleng thlata a ma se min lo ngak ta ho lo mai chu luya chuan mun thum lai a kong pe nga lo oma tlan na mai tur po ka hrelo ka motor atang chuan ka han chuka tuya dai perna motor ke hnu chu mu in rang takin ka in khal le nga la khuwa po chu thim tha to hle ti chuan ka tlan zela konga zimina te boxi man mo to boxi nen film khur tak chuan ka tlan zela makdeu mai hian kong kualai pianga chuan ka motor hnung lam chu che ut zela a phiatani ka han ring ota ka tlan le kong kualai ka thleng le tur chia chu enge mo ka hriat te reng ni ka motor glass chu ka han enta ka phuzok mai palian tak mai dum tletliang rul mai hian ka motor hnung lam chu lo soi chu ni in ka hlau lutuk chu ka khur ngal dera chak tak mai chuan ka han tlan ta le kong chian nen chuan in mil lo takani ka tlan zel chu kholo om ma saber chu ka lut hlol maya tlan po tlan zui ngam to lovin chu khuwa chuan ka ria pha taringot ani ka thian pa po chu ka ngei lura tun thleng hian ka be thadu vak to lo aizol chuk tum po chu ka chuk le ta lo ani tun thleng hian ka ngai tuat thina kha palian tak khan kong kualai pianga lo soi thin kha enge chan ni tang tui chang lui riana a lui za thang ka pa ina tak nge ya ton hi kan hril veang cheu ama soyang in soi ta mai la tum khat chu tui chang hnar lam kei tum lama luiariak turing ka kala heti lai hian thlakhat te thlachan ve te kariak bo wang thina heti hun lai hian tuna kan mobile hu mang hi la om lova phone ki pet ang chi kha ka ne ni ka lui ria tumna lam chu ka pana chun lama len khang te ka injar sa a tlai lama ei karel boka ka phone a hla play chungin mani chuan ka boin ka boi ve a ka sanga o te chu re pangaya wangin zan lama rep tumin thuk ka siama lunglian tak pathum hi ka da a achunga chuan sanga rep na tur ong sep ka da le boka chuta chuan sanga te chu ka rep pa ta a khuapo thim fel to ke eng chit nai na en chin bak chu engma ka mu theilo heta ka omna tanga pen som thum vela hian vai ho kwarian ti hi om boka chuta chuan vai ho hin riak thin bok ka phone la thi to box hi nen ka mei tu na bula ka mutbu chu ka son thla a mei om na lam chu ka kelama ka mangani reitok fangka rep nu chuan a rep thadeu to tin ka sanga rep lai chu ka da a thim bok nen ka mei chu ka tial waka thinga ro tha boka a al du khop mai ram riak thang ka ni a ram huai ti vel hi kala ton lo wange ka hlaulem lova zana lo rei tel tela keipo chu ka mu hil zui ve maya ka pia lo ka lui luang ri ker thom bak eng thom dang ma om lo chu tia ka mu hil chu ka ke pha hi ron zata e me maya ming hlei lovin ka ke chu ka leng de uwaka ma se ti za tu omang mai hian a ron za le thina ka thu chuak hlola engma phei chu ka mu theilo a chan po ka mei chema mit to a thim mup mai meiling de wa chu ka mu thei om chuna ni mei chu ka han chom nung le al thata mo tia chuan ka mun na nga ya bok chun ka mu le reilova ka ching zui le mai boka ka soile du chu ka thing tua hi patling pom tia vela ni a lian tha e me ma a seizong po tong khat vel chu niang chu tia ka mu hil fel chia tia chuan ka ke pha bok chu ron za le mera meng mang lovin ka sai sir zui ta daya ka ke chu ka pon sin lai nga khu tha sok bok chu ta ka pon chu ka ke omna lama tang hian a ron in pot thlatari ai ria ya chu ta zet chuan har lo chi po ni to lo ka pon chel bet chung chuan tho phan po soi lovin ka thu chuak le ta hlol mai ka mei chit eng na chun phak maya chuan thil dum hlom lian tak mishing ruang a mang deuh hi ka ke pha zona chuan lo om reng mai ni chu ka ke zona chuan a ding reng ni hian ka hmu mela nei om po ka hrelo chu ta ka tho ngal wata chak zetin vai ho kwari omna lam panin ka tlan tanal nala ka hnung lam ka hoi kir le to lo reng vai kwari hi silpolin manga siamani
ka zuk tlan lut rok hi ni bera vai ho pon lo trena sa hlom khop mai an men te chuan min chuna ke ro ka lo tho hluam maya ka thlan hu vek bok vai ho kan ti takna a mizo tong pai deuh chuan an thiam ve maya ka thil ton te chu ka han hrila an ni po chuan min hre thiam hle a chu mi zan chuan vai ho bula kamu hi lok theilo le ngal jinglama chuan vai ho chuan ka mut bu te ka sangha rep te chu min lo walak saka ke chu kalpo ka kalngam to lo kho chung lampan ka kalwang wanga ka thlen vele in lampan tumin sumowa ka ron chuang hota ni tin ka pa chuan a soi tun thleng hian ka ria na hmuna khan ka riak le to ngai lova kaltum na po ka nei le to ngai lo ati nge ka thian pa ne na kan Tawnhriat arem ruat puya ke hi champhai khuwa ka ni a kan thian hovin futsal kan khel do na kan venga tang hian kilometer sari vel chu niang scooter hi kan thian pa pakhat ti lo chun ngang keng veka tlailam darli tanga daruka in khel tur kan ni wangin dar thum vela tang chon kan in nga khoma kan kalta a kallam chu nuam kan tin kan zai pa vela amun kan thlen chuan in khelan lo lo oma wang kan han ngak dewa kan ma mi ten in khel zo chuan kan in khel ve nga la kan in khel zo chuan kan chau tlang hle a kan han thu ha dam le te phota kan hota a ka thian pa ka phura wangin kan tong phei luama kan futsal khelna tanga hlavak lo kan thlen chuan ka scooter chu ron thi taringot maya a petrol zo ni ring ka han en le alo om cheu si kan thian dang te chu kan ma chuan an tlan vek to a ke ni hi an nung bera kan tlan ani ti chuan ka han start le don china anung thei ta hlek lo maya minute nga vel kan en hnu po chuan engma chiat na nei si lo ka thian pa chuan midang ko la han tuma atlang thei bok si lo kan chak loka hian kal thom hi kan hria min pui thei tak mielin tin ka thian pa chuan han aw vela ma se min chang ho lo mai ka thian pa chuan voi thum vela han aw thale a chuti chung po chuan min chang tu turanom chuang lo kan ngai thawak lo chuan kal thom kan hriat na chuan kan han chowa tu ma reng an lo lo chuni in a mak kan ti khop mai chuta kan scooter om na lama kang kal thale tur chu ka thian pa chuan thil hmu nei ni om tak hian a mel na ngai chu mel ta tlok maya ka va en ve chu pitar pakhat kor cheve to lam ha pheikhok po bun lo hian min lo en char chu ni in kei chuan chu pitar chu ka hanaw ve china ma se min chang lo akal son dai le nga la kan pahnih chuan hlo na in min man ta ni turani kan scooter om na lama chuan kan tlan thlanga la kan scooter bula chuan kan pitar hmu kha lo ding le wang mai ni chu kan tlan chele nga la minute nga hnu vela kan scooter om na lama kan va pheile chuan chu pitar chu lo om to lova chuta ka scooter chu tin ka han tum le a rin lo devin lo nung thata maya arang kan chuanga kan tlan chuak don chia tia chuan kan chaklok kal thom kan hriat na tang khan ra pom deuh hian mei chia hi ron nui ri vak maya kan phi chuak zui ngal hi ni bere in kan thlen chuan kan thian te chun lo om vek to a enga tingin wat lai bik ve tiamin zo chuan ka thian pa chuan a hlo ema wangin a soi tha thei si lova kan thil ton chu zep then po nei loving ka soi ta veka kan thian jinga upa ber chuan solai kha hril cheu ka tuma ka hril man ta lo cheu ni kha aron ti a kei chuan enge soite ka lo ti wata solai in ta na khan a ma in pitaran that to a chu pitar thla chuan ala chen chil renga lom a ti tamaya ka thian pa nen chuan kan in mel na sa hle una kal zela min zo point ka soi thadu ngai lova ma se zep reng chuan a thadon lo nia ka hriata wangin ka ron ser ve ni e ka Tawnhriat ma dui ja hau kumsang ni pasaria keima ton ngei ka lo ser ve nge keini hi thingtlang om lo nei ei zong ti la ka pa hi thing mystery ni a kan chung kwa kan ruala wangin lo zau deuh kan nei thina ka pa hian ram tha ram changa du thina wangin ria ka thongai na mi ai hla a lo hi kan nei tlang pui zel kumsang ni pasari chu kei sikul chola ram na ka tho tan kumani a kanu hovin ka ute panhi nen hlo thloin rama kan riak thina
kar to pa kapan inaute ompui turin ron horo ati a ani ron riak vele thin thunga kan in thlak thleng thina ni ber chu tum khat chu tiang bok chuan zirtop ni zinga rama kapa ron luta kei chhun chaw kan fak zo a an ha tlem phurin ka ho thung kan unaw kan rual ka ti to kha kanaute pathum sikul kal lai nen ina chuan kan omta a zantira chuan thenom tele kan thian te ho nen tv ening kan rilai laya dariat borvela in hnuai ka pa ar chu ti boitun om ti hriat tak hian an chi ai rak ta nuai maya ka thian te chuan light nen an zuk ena engma mu an zuk nei bok si lo ti chuan zandar kwa vela an hota a an ho ma hian voi ni chu kan ar chu non rak thata min zuk en sak ve a engma an hulo ve ni min ho san nu po chuan lo na vak po ka nei chuang lova kan no pang ber hi ala naw deu wangin kanu taruma ka mut puya kan chaka kanau te pani chu khum khatan mu ve thung ka chaw bok nen ka lo mu hil ve maya kaninom dan hi soilokila asam type ni in a chuat po thing phel lang kha ni a in hnuaya kapa ar da lo na zonga thing khonte oma kapa workshop om bok kanau mut pui tap thoma ka hara kanin chu lo thim vek chu ni in bal pakhat onin kan mu thina kanau chuan u wa thim e mai inverter han on la min ti a inverter hi room kong ka lu chia thing chuar kan da chunga kan hung thin kan chuata hing der thina wang hian kan inverter le kan thing chuar kong khar chu a riker zelani kanau tap chu karena ron om le mayang mu hil ro ka ti a ani po chu tap bang in mu hil ve le maya amak ka ti ta ke mem chu inverter kan da na chuar le inverter kan kal zonga rikar thin chu a ri takar ring maya kanau te thon om bok si lo ngoi reng chon ka ngai thata ringota anu chuan ka lo mu hi la niang jing ka tho chu kan inverter chu lo in on vu mai ni chu amak ka ti le a kanau te lo tho chu ni jana inverter in onem ka lo ti nga la zan khuan har lo thuin min lo chang bok si hemi tu kian kan kom thlang nu pani ten ni zandar khat vela inin chung rangwa mihring ra anga ri vak khain rem min ti a chu ero ka lo she hau lo thung inrin ni tlaya ka chung teram riak chun lo ho a chokang ki lain ka thil ton vele ka thenom nu te min sil chu ka soya ka pa mit meng dang lam jok chu ka mu ma se ka hlawan hlawa wangin engman soi du lova ka ni nuwa ka pa chuan lekha thon na dong ta a apu thi thu nun shilani apu hian atlei ro laya mu bak ka pa hi lam humia lova a chan po kol phai laman pem wangani lekha thona don ta ka chuan ti hian min shilta a ramlama po thoman lo shia kanu nen zana lendeng in an chuaka sangat le ma zong an man hnuwa rep le in reilo ten mengani oma chuta chuan kan thlam lampana tholuam hluam lo chho hin shia kan thlam hnuaya chuan a top le thina inu ngai thalovin en turin min tia thlam bul le thlam hnoi kan chun kual ngel po in ramsai mum hringe mu ka nei lova ngai thalo zetin kan muta ni ina kan lo honga nang ini thil ton min hril le a hun lai kha ni hlau kan hlau wangin engma kan soi ve du lo ni kha kapu chuan nang ni ho hi mu pola mu lo chewa ma se thi do na meu chuan minong kan ve ni nge yang tin min hril kapa pu chu thoha wanga boral ti le kha thona non soi bok tongkam ka thiam lova a hun lai ka ton nang tak pon ka jiak chuak thiam lo ma se la ka hriat chuatak chu mi an thi don hian an ngai tu zong te kan hian an thlarau hi lo chuak ve thin ti kan thil to na tang hian ka chiang khop mai khati zong kha ni le ri a Tawnhriat ron tho tu te in chunga kan lo me Tawnhriat mak dang dai le hlo om deuh te i lo nei ve ni chuan pin komena phone number kan tarlana hian engtik lai poina thon thei renge